Hello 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 thlirtu zawng zawng te Australia Zofa te zawl bukin chibai an han buk leh cheu a. Awle hei vawiin hi June ni 26 zirtawp ni a ni a, tunah hian zing lam dar riat chiah a ni. Tuna kan awmna hi Khawpsava khua a ni a, New South Wales kan awmna kan khua Brisbane atang darkar li tlan ah kan awm a, nizanah khan hei hotel nuam takah kan riak a, tichuan helai hmuna kan kalna chhan hi kan kal chhan ber chu kan fanu nula Jenny aw graduate hmang tura kal kan ni a, ani hi Bachelor of Nurse Bachelor of Nursing zir zo. A ni a, vawiinah hian an graduate dawn a, chumi hunpui hun hlimawm hmang tur chuan nimin chhun dar 12 atang khan kan kal chhuak a, tichuan nimin tlaiah hetah tluang takin kan thleng a, tin ah nizan lamah te pawh hun hlimawm tak kan hmang a, helai khua a Kawpsaba kan thiante pawh kan thlenna hotel ah a rawn leng a, hun hlimawm tak kan hmang a, umm tui takin zan te kan mu a, tichuan hei tukinah ah boruak nuam tak mai kan han hip leh heuh heuh mai a, hei tuipui kam a ni a, khutia kan hmuh thingkung buk thlang lawk khu tuifinriat a ni a, tichuan hei tukinah hian ni chhuak hmel hmuh tur a awm lo a, khua dur a. Ruah te pawh a si ser ser mai a, aaa ni te han chhuak eng tha sela chu tun ai hian a mawi leh zual ngei ang a, amaherawh chu hei heti chung pawh hian a mawi em em mai a, aaa thlirnin awm lo a ni. Tichuan tunah hian breakfast te kan han ei zo a, kan han intifai ang a, kan insiam malh malh. tawh dawn a ni. Aw kan sawi tawh angin breakfast kan han ei zo chiah a, aw hot pot te samosa te kan han ei a, hot pot hi a mil khawp mai tukin boruak a vawt nuam a hei thlasik boruak a ni a, hot pot ah breakfast ah kan ei a a inmil hle a ni tah hian VL a leh Pu Huna. Ani pafa TV an lo en a umm an thlen in a ni a a chhung hi khan ti lang duat duat ang e aw he lamah hian hei choka choka hian aw an lo che mawlh mawlh mai a umm he lamah hian tute nge awm a e hetah hian ruti te. Lucy te Malsawma te an lo awm a kha hello lo ti ru le hello lo ti ru le aw nizanah tah hian an riak a Ruth-i leh a u Jenny leh Lucy tichuan hei inchung lam te pawh hi kan chho leh ang aw aw tihian inchungah hian room khat a lo awm leh a tah hian nizanah khan Pu Huna leh Pi Mawii an awm a Jenny nu leh pa te. Aw hei vawiin a kan kal chhan ber Jenny chu amah hi a ni a, aw kan chhuang em em a, ani hi kohhran leh thalaiah te pawh aah tichuan khawtlangah community ah maw kan chhuan vawr hnar kaitu ber a ni a, tichuan vawiinah hian kan lawm hle a, Bachelor of Nursing a zir zo a, Vawiinah hian Mizo tawng takin thangchhuah diar a khim dawn a ni. Chumi tur chuan hei kan kal a, hotel nuam tak mai a lo book a, hei mi hausa ho an chawlh hahdamna in angah khan kan han thleng a ni a, vawiinah hian a nuam hle a ni. Nakinah hun hlimawm tak te pawh kan hmang chho zel tur a ngai ila aw Pi Mawi hi hei toilet atang rawn chhuak dawn chiah kan lo la char char anga rawn chhuak teh se aw e aw Pi Mawi Jenny nu a ni a aw. Zing tho, tuk tho, hlim, hmai pawh la phih lo a ni a. Aw, nakin a inchei anga. Ka inrawn parh ve ve ang. Var, var parh, var parh hem thlak an sawi ang mai khan rawn mawi, a rawn nalh dawn a ni. Tichuan hei inchung. Atang pawnah ka han chhuak leh a. Hian hnuaiah khuan dil zau tak mai a awm a, khawhawi a nuam em em mai a ni. Awle inchung atang Kan chhuk thla leh a, aw tihian kan ei leh in tur te pawh dawhkan ah hian chhawp hnur mai a, aw samosa te aw vawksa kang ro vawksa kan ro te hetah hian laphet te kaikuang kang ro te a ni a. Tah hian hot pot te pawh khan ei mek a ah nakinah ka ei chhunzawm leh turah ngai ila laklawh deuh mai ang ti hian ka han dah vang a ah ti hian pu huna te a u viala ten hetah malsawma aw world cup inkhel an lo en mek a ni. Aw, khati zawng khan ni rih phawt teh se nakinah aw e aw helaiah hian keini nizanah khan keini nupa leh malsawma tah hian kan han mu a nuam khawp mai umm. Aw, zing tho hmai phih rih lo te kan ni hlawm a, chuvangin kan han intifai ang a, kan inbual sang sang ang a, tichuan a mawi a mawi mang tarain kan han inchei ang a, a lan hnihna ah chuan kan rawn pawp heu tawh ang, kan rawn parh vah tawh ang kha tih zawng kha ni rawh se aw, bye bye u le.